Sangkhat zakua sawmkua paruk kum khan Kuala Lumpur, Malaysia chanchin lungchhiat thlak tak mai mitin he chanchin hretu tawh phawt te mak tih a thleng a. Chu thil chu an rama model lar leh hmeltha tak mai thia an hmuh vang a ni. Chu model chu Maya Lee niin hmelthatna leh mawina tena a hual vel tia sawi thama hmeltha a ni a. Maya-i hi kum 28 mi chauh niin fashion industry-ah chuan model hma hun eng tak nei leh talent tha tak nei a ni a. An ram mai pawh ni lo, ram pawn thlenga mite ngainat leh hmelhriat hlawh a ni a. Brand lian tak tak te tilartu leh faksaktu a ni thin. Vogue leh Harper Bazaar magazine kawmah te pawh a hmel a lo inlan ve zak zawk tawh bawk a. A ni anga pian nalh leh hmel tha nih hi mi tam tak chak leh suang tuah thin a ni awm e. Mayai nun pawh hi nuam leh it awm tak angin lang mah se, nitin a nunah harsatna a tawk ve fo a. Fashion industry-a competition sang tak hnuaia hnathawh chuan vawi khat thil tihsual zeuh pawh dam chhung chawr chhuah lohna a nih theih avangin a nun a fimkhur ngai ve hle awm e. Mayai pawh hian a hmel leh pian tih nalh chauh ni lovin mipuite duh dan leh designer te duh dan leh beisei anga a awm tel a ngai thin bawk a. A tan pawh a mawina te pho lang tura saw neih reng leh a talent te pho chhuah reng mai chu ninawm chang a tam ve viauin a rinawm. Tlai khat chu fashion party ropui tak mai hotel changkang takah neih niin Mayai pawh chu party ah chuan a tel ve a. Chulai hmunah chuan Mayai chuan Adrian-a mipa ngainat awm leh hmel tha tak mai a tawng a. Chu pa chu kum 35 mi niin billionaire hlawhtling tak real estate industry nei a ni a. A hmel thatna chauh ni lo, a inrin tawkna leh a thawmhnaw inhmeh em em zel mai te leh sana man to tak inhmeh em em mai te chuan mite mit a la in an society ah chuan mipa mite duh rawn em em a ni a. A hna ah a hlawhtling in in man to leh nuam tak tak bakah resort nuam tak tak te a nei a, a nun chu mi tam tak aw leh suang tuah thin a ni awm e. Mahse Adrian-a nun awm tak phenah hian thuruk inthup awm ve in Adrian hi thuneihna leh mi chungtlak ching tak mi a ni a, chu chuan sual tih leh pawh ngam loh a nihna lai te pawh a awm awm e. Hemi zan party na Adrian leh Maya an han hmu chiah pawh hi an inkarah hmangaihna rawn par chhuak nghalin an in pawhin an inngaina nghal em em mai a. Adrian-a pawhin Maya chu hmeltha a tiin a mawina avang chuan a mit a la sawn thei lo hial a ni. Inbiain an chanchin leh an nun te, an hma hun te an sawi dun a. Maya-i pawhin Adrian chu a tana khuanu ruat ang hialah ngaiin hemi zan atang hian an inlaichinna pawhin bul a tan chho ta a. Hemi hnu atang hian inhmu chho zuiin an inhmuh apiang chuan Maya-i chuan Adrian-a a duhna pawh a zual chho zel a. Adrian-a pawhin Maya chu a khawvelah hruai lutin party ropui mi hausa leh lar tak tak te chauh telnaah te a hruai ve ta zel a. Heng party te hi an inpholanna mai ni lovin mi thil te thei zawk te nena inhmelhriatna hun tha a lo ni bawk nen Maya-i pawhin chutiang party-a a tel thei chu nuam a ti thin viau bawk. A tan chuan TV leh magazine chauha a lo hmuh thin ang hmun nuam leh party ropuia tel theihna hun tha a nih avangin nuam a ti a. Designer lar tak tak leh mi hmingthang tak tak te a tak ngeiin a hmu thei bawk nen. Adrian chu a hlawhtlin nana puitu tha tak niin Adrian-a pawhin a inpholan theihna kawng nih tumin theihtawp a lo chhuahpui bawk thin. Chumi a zarah chuan contract tha tak tak te pawh a hmuh phah bakah nun nuam tak Mayai chuan a hman phah bawk a ni. Mahse heng karah hian Mayai chuan harsatna a nei chho ta tlat mai. Adrian chu a tan kawppui tha tak ni mahse mi a thuhnuai a awm tir tum tlat mi a ni a. Maya thawmhnuak tur leh midang a biak dan tur thlengin a duh dan vek a kal tir a tum thin. Mayai tan chuan hetiang kawppui han neih chu a hahthlakin ama thua a awm theih loh avang chuan hrehawm a ti thin em em a. Mahse, hmangaih a nih leh venhim ni riauah te inngaiin inhnem leh thin mahse, a mimal nuna zalenna a nei ta lo chu hrehawm a ti thin. Mahse Adrian chu a hmangaih em avang chuan a bula a awmin a hlim leh em em a. Bakah Adrian a nihna leh khawtlang a dinhmun avang chuan a nih theih loh tam tak a nih theih phah tih a inhria a. Adrian a bula party leh event kal chu a thulh chuang lo a ni. Adrian avang hian mi zah leh en san a hlawh phah bawk nen Mayai tan chuan thil tha tak a ni reng a. Maya-i hian fashion industry-ah mipa tam tak thawhpui thin mah se, tumah inleichinna neihpui leh han sike pui a nei ngai lo va. An inleichinna chu hna thil mai mai a ni tih hriain professional takin a kalpui thin. Mahse, mipa tam tak thawhpui ta ngang chu Adrian hian thik tawk a lo nei ve lo thei lo va. Maya-i chu midang lakah a ringhlel mai ni lovin Maya-i chuan a duh tak tak leh tak tak loh velah chuan buaina a nei chho ta zeuh zeuh va. Maya-i chuan Adrian a duh zia leh a hmangaih zia ti lang fo mah se, Adrian chuan Maya mipa dang bula a nui leh shooting sexy deuh an nei an hmuh chang te chuan phatsan tlat a inngaiin a thik thin bakah Maya chungah chuan a ai nasain thuneitu nih a tum leh zual ta a. Maya-in hna thila shooting mipa nena an han neih chang chuan Adrian chuan chung mipa te chu tunge an nih thinrim taka zawtin Maya chuan Han insawifiah tum thin mah se, Adrian-a ti thinrim zualtu maiah a chang a. An inkar tih that nan Mayai chuan mipa hnaih hrim hrimah awm lo a ngai tih hre mah se, a hnain a zir miau lo avangin mipa tel lova hnathawh tawp chu a tan thil theih a ni bawk si lo va. Mayai nun chu harsa chhovin Adrian-a nuna tel ve chu a tan chuan thil hrehawm tak a ni chho ta a ni. June thla 1996 a lo inher chhuak a. Hemi zan hian hotel ropui leh changkang takah milar te leh sumdawng mite fuan khawmin fashion industry a thil pawimawh takah party nei a ni a. Maya kum 28 mi hmel tha tak pawh hlim leh lawm takin he party hi a chhim ve a. Hemi zan hian kawr tight mawi tak a pian tilang nalh thei em em tur kawr hain inring tawk takin party chu a chhim ve a ni. Hemi zan hian Maya leh Adrian chu inhmuhin hlim taka nui leh intur te in dunin an awm a. Party an zawh chuan Adrian chuan Maya chu a mimal ina kal tura sawmin Maya pawhin Adrian bula hun hman leh chu a lo phur khawp mai. Tichuan Adrian in chu thlengin wine an han in dun leh a. An induh bawk nen zu hnathawh a lo lang tan bawk si. Duhthawh taka infawpin zan hun nuam tak chu an hmang dun ta a. Mahse, Adrian-a'n kal thui zel an tum chuan Mayai chuan a lo hnar ta tlat mai. Mayai-in Adrian chu tianga a lo hnar chu Adrian-a mi inring tawk tak mai ngengah a chhun ta te pawh a niang. A insum zo lo chuan Maya chu na taka tawngkhumin a tawngkam te chu chemtea invih sawk ang vel a na a ni a. Maya-i chuan chutianga a tih chhan chu sawifiah tum mahse, Adrian-a thin tirim zualtu mai an ni tawh a. Maya thinrim ve ta chuan Andrea chu chhang letin, Kei hi i duh duh i tih kual theih ka ni lo an ti let ve a. Maya-i thusawi te chuan Adrian-a rilru a thleng pha tawh lo. A lo rui ve bawk nen, thinrimna leh thikna hlir chuan a rilru chu luah khatin thil duhawm loh tak mai chu a ti ta a. Maya chu bei thutin na takin a hnek a. Maya-i chu nikhaw hre lova chhuat a tlu nghalin Adrian-a suahsualna chu tawp mai lovin mipa in hmeichhe chunga an tih theih rapthlak ber chu Maya chungah chuan a ti leh ta a. Chutia thil rapthlak tak a tih zawh chuan hlauhthawnna leh inchhirna in a rawn tuam nghal a. Mahse thil thleng dik tak pawm tur leh harh chhuak tur chuan a dinhmunin a zir lo te pawh a ni mahna. Rang taka a apartment chu chhuahsan nghalin a sport car ah chuan chak takin a tlan chhuak zui a. Maya-i chu a apartment ah chuan amah chauha nikhaw hre lova kalsanin a thawmhnaw te chu a inphelh bakah a taksa te chuan taksa na chauh ni lo a thlarau thlenga na a nei tih a hriat hial awm e. Chu apartment chu reh ruaiin Maya chu na tuar leh thi chhawngin chulaiah chuan kalsan a ni ta a. A tuk zing a lo thlen chuan Kawlani chu lo chhuakin Tukverh atang te chuan ni zung eng mawi tak a lo lut a. Mahse, ni chhuak chu mawi viau mah se, a hma zana thil thleng chu han hliah khuh thei dinhmunah a ding lo. An thenawm te pawh chuan a hma zan atanga Maya nui har har ri an hriat loh avang chuan mak an tiin ngaihthat lohna an nei ta nghal a. An kawngkhar chu va kikin tuman an lo chhang lo. Mak tihna leh hriat belh chakna in an thenawm te rilru pawh luah khatin kawngka chu hawna luh mai an tum ta a. Kawngkhar an han hawng a, an thil hmuh chuan a ṭhawng hlawm hle awm e. Maya chu chhuatah nikhaw hre lova lo awmin nunna nei tawh lo tih hriat takin a lo mu bam a. An ṭhenawmte chuan rang taka police be nghalin police te pawh rang takin an lo thleng ve nghal. Police motor rawn de chuai chuai te chuan ṭhenawm khawveng te a ti ral khelin a ti hlauthawng viau awm e. Police ho inchhung an han luh chuan Maya engmah hre tawh lova lo let reng chu hmu nghalin thawmhnaw mumal pawh a lo inbel lova. A taksa atang chuan a thi a ni tih pawh police ho chuan hrethiam nghalin a sam te chu a thur nasa hle a. A taksa lo dang bal mai te an han hmuh chuan police ho pawhin engmah sawi tur an nei lo. Chulai hmun chu a reh thiap mai a, police ho chuan chhan tlak a la awm beiseiin han en chiang mah se chhan tlak reng a lo awm tawh si lo. Hetih hunah tak hian experience lo nei tawh an nihna angin hlauthawng leh thla bara midang an awm hlauvin ambulance rang takin an ko nghal a. Officer dangte chuan hnuchhui nana thil pawimawh awm thei te an lo endik nghal mawlh mawlh bawk. An thenawmte pawh thu chu zawhfiah nghal niin anni chuan zankhuaah eng thawm mah chu apartment atanga an hriat loh thu chu an sawi a. Chulai hmuna security camera te chu han enfiah nghalin Adrian-a chulai apartment chhuahsana a sport car-ah hmanhmawh taka tlan chhuak lai chu an hmu thei ta. Thil pawimawh awm thei zawng zawng te la khawmin tharum thawhna leh beihletna ni ngei a hriat theih chhuata hamna awm te, cherh tlu nuaih leh thisen them te leh thil pawimawh dang te chu an chhinchhiah vek bawk a. A lan dan atang chuan tharum thawhna a thleng tih leh inbeihletna a thleng tih chulai hmun awm dan atang chuan a hriat theih a ni. Ambulance pawh chu lo thleng nghalin paramedic te chuan apartment chu an han pan ding nghal a. Maya chu chhan theih a la awm tak hlauh beiseiin theihtawp chhuah mah se Maya chu nunna nei hmel reng a pu tawh lo va ni. Tichuan rang taka hnuchhuina tan nghalin Police ho chuan Maya leh Adrian-a inleichina chungchang an hriat ang ang te an thenawm khawveng te chuan an zawt nghal a. Mita lo hmutu pakhat chuan Maya leh Adrian-a apartment an lut lai a hmuh thu leh an luh hnuah eng thil nge thleng engmah a hriat zui tak loh thu police ho chu a hrilh a. Chutiang a nih takah chuan police ho chuan an inleichina chungchang chu chhui zui tul ah ngaiin Maya chuan a hna ah leh a mimal nunah eng harsatna nge a tawh tih te hriat tumin theihtawp an chhuah ta nghal a ni. Team dangte chuan apartment chu lo enfiah lehin midang chuan Adrian-a chu Maya dama hmu hnunung bertu a nih angin zawn hmuh tumin ṭan an lo la ve mek bawk a. Adrian-a kalna hnu awm chu chhuiin khawnge a kal an lo chhui zui mek bawk a. Theihtawpin apartment-a thisen leh hmanrua hrang hrangte pawh chu la khawmin thil sual titu manna tura finfiahna tur DNA te an lo zawng khawm bawk a. Adrian-a pawh thil thlen hnuah a inah hawiin chau takin thil thleng pawizia hrethiam lem lovin rilru buai ru tak chuan a lo awm mek bawk a. Police hovina a apartment-a an va luh chilh takah chuan a tan thil engkim a danglam zo dawn tih reng a hre hauh lo. Police ho chuan zui tura tiin Adrian chu a hlauthawng viau a, mahse a inbengdai hram hram a ni. Investigator te chuan zawhna zawt tanin a hma zana thil thleng leh Maya nena an inlei chin dan te an han zawt ta a. An zawhna te pawh uluk takin an buatsaih lawk sa vek a ni. Adrian chuan zan hun pangai tak an hman thuin lo chhang mah se, a awm danah chuan thil dik lo a awm tih leh dawt a sawi a ni tih police ho chuan an hrethiam nghal a. Engvanga apartment chu chhuahsan nge a nih zawt lehin Adrian chuan a ruih deuh avanga chhuah harh a duh vang mai a nih thu a lo sawi bawk. Mahse police ho chuan an awih hauh lo. Security camera thil thlen dan engkim an hmuh thu leh a mang ang leh a hlauhthawn hmel zia pawh an hmuh vek thu an lo hrilh a. Police ho chuan Adrian chu rinhlelhna neih belin a thusawi a thil inhmurem lo tam tak te chu an sawi chhuak chat chat mai le. Tualthahna hmunah a awm ngei tih leh Maya chu a thih tawh thu te an han hrilh chuan a hmelah inthiam lohna chawp leh chilhin a lo lang nghal a. Mahse, Maya chungah chutiang thil rapthlak a ti tih pawh chu inpawm duh lovin an thu zawh fiahna room boruak pawh a rit charh charh hle a ni. Maya thlalak nunna nei tawh lo tih hria tak an han hmuh chuan Adrian chuan Maya nui hmel leh a mitmeng mawi tak te chu hre chhuakin chungte chu a hriat rengna ah chauh an cham tawh dawn a ni tih leh Maya chu a that ngei ni tih chu amah ngei pawhin a ring phal lo tak zet a ni. Tichuan finfiahna phat rual loh investigator ten an phawrh zel takah leh Adrian-a tan tal chhuahna a awm ta lo tih Adrian-a'n a hriat takah chuan thudik chu a pawm mai a ngai ta a. Investigator te hian an hna tha takin an hlen a, finfiahna pawh kim takin an la khawm bawk. Adrian chu dan ang taka tualtha leh pawngsual thubuaiah an man ta nghal a ni. Kum 1996 kum tawp lamah Adrian-a case chu court-ah trial neih a ni a. Court a rawn luh chuan mi zawng zawngin lo en thupin a hmelah chuan rilru hahna leh hreawm tihna nasa tak a lang chhuak thei. Adrian-a laka finfiahna an neih te chu investigator te chuan court hmaah chiang taka pharin thisen per te leh security camera te an thenawm te atang te chuan finfiahna an phawrh ta zel a. An thenawm ami te chuan zankhuaa Maya thawm an hriat loh dan leh Adrian chu Maya bula awm hnuhnung ber a ni ang a, a chunga chutiang titu chu a nih an rin thu an sawi ve zel bawk a. Trial an neih chhung zawng hian Adrian chu inchhirna leh lungngaihna a khatin a awm a. Maya nena an hun hman dun dan te tap tuau chungin sawi ve mah se, a thil tih rapthlak tak chu ngaihdam theih a ni chuang si lo. Finfiahna an neih thenkhatah Adrian chu mi chungtlak leh mi thuhnuai tum tak mi a nih zia te Maya nena an inleichinna pawh Maya tan a hahthlak zia te phawrh chhuah a ni leh zel a. Ni rei tak chhung trial an neih hnuah jury te chuan Adrian chu tual thah avanga dam chhung lung intang tura tiin chu thutlukna chu lawmawm viau mah se court room chu boruak rit tak maiin a tuam thung. Mi tam tak chu insum zo lovin an tap a, he case hian zirtir tha tak mai hmeichhe ho tan a hnutchhiah awm e. Inlaichinna awhawm leh nghet tak awm a lang phenah hian Maya chunga thil thleng hian hmangaihna ah chuan tharum thawhna leh inhnuaichhiahna leh inchungtlakna a tel ngai lo tih min hriat nawn tirtu a lo nih ngei ka beisei.